kapu hi ram vachal ve tak mai niya sapo akap nim ve khop mai chutianga ram hnoi kho satam le an thlen to pa thingbul vel te bela zantum toy thin ta chuan ton eng mo thom hriat po anei ve nun maya ma se min hril thadu vak lo thina kan doi pha hlau te po ni ange kan han zo chang po hian ram hnoi te chuan eng mo thom te chu om ve thina ram hoi te po hi no ma se hlau mi lo tur hlau chu min zuam tol tola hlau du mi lo tur ania ma se a chawang zong chuan chawmi lo tur ati thina kapu hian hoi khachu lowaneya kan phaya atlang ram lai chu wa ta lowane na hi kan kho tanga kilometer som ve lai hla nia kan kho thenom te an ram bul lok ania ni khachu kapu chuan thlai lo tur chu atam to mai lo fe ve ro ati wangin kapi nen kanu nen kapute te nen kan panga chuan kan han fe ve a thlai fang ma don pho ma zil ti te chu kan han lowa chunna lama chuan khuwa chu adur ta ke ma wangin dar thum vela kan ho ni let le lukila kapu lo nei na hi kongpui national highway atangin chuk zong minit nga chuang kal nuwa phai zol kan thlenga lui lo luang boka chuta tanga minit nga thling lo deuh tura chuan ania highway atanga chuk hian thui lo te tangin ram hi pikhle maya nim sang pui le thing adim khup maya chutia phai zol lui kan pela tlang kong kan kal tran deuh chi atia chuan thui po kan la kal lo tia chuan thom chu aron ri thabuan buan maya mihring tlan thom le belin khong ri dot thom ani malam kan thlir thap lai chon mak tak mai thom chuan min kal pel mi asi lo chuan thom chu phai lam lui bul lama chuan ari le ta tai mai ni chu mak kan ti hle maya kapu chuan kalangu konga kal lovin apik lampang atangin atia atlan thla nianga tim maya kan kal vele maya thui po kan na kal main kan kho thenom lam mi panga vel chu anron lang hlol maya kapu bula chuan bel phur lo tlan thlain muwe maron tia keni chuan muwe enga tinge kan ti chuan mi na kalin an bel te apai dar sakringot thu te a bel phur po chu aru kani an rin thu te chu an soya kapu chuan zui lo phot mai ro in khuwa bel vel po bo om karing lo tin kan thil hriat le ton dan te chu hril ta ni ama kan ti khop maya kongpui kan thlan nuwa chuan motor kan changa kapu hian scooter aneya kapi nen phur do na ma se min kalsan mai big lovin motor kan chang ho vek maya thli chu atle do na moniti turin athobu ubu ka khuwa chu antur thim deuh khup maya motor la chu awang phian le ngal reilawa kapu scooter rem deuh maya adin tir thlap chu aron tloringot maya scooter chem thluzo tur khopin thli chu ana box si lo makkan te hle maya kapu chuan kapute chu scooter chu watung thale tur na tia atung fel deuh chawang tia chuan tre that chung ron tlan pheya nulam chu kokin kapu bula chu ron thu sot mai a ko na lam kan va en nak chuan Naupang kumriat mi vel om lek tur lukir buang thak mai alu chu abuk ma mai tiang tur ngau em mai sap Naupang ani yang ti tur moi mit meng pora mai chuan bong kan kayang deuh hian sakhi phai tlesar mai hi aron kaya ni chu a sakhi kaina hruia thlun dan po hi makhop mai ka soi fia thiam chi lowa hemi panau pang ni om kal dan po hi kan kal dan pa ngai ang hi ni lowa a ke chu ading de lipa ading de lip chung chuan akal sot deuh thar mai ni akal sot hanti hian a pen don khan pen pa ngai lovin azuang ti zel maya mihring pa ngai ang khi chu nia ama la chu mel thaina du om si kapi ta pek chuan oi manawa han cha kom takaron tia harang deuh hen kapu chuan atu lo tuma tong lo ula thom chua su en to pro aron tia kan thlir top mai ni reilo te a chuan thangna ma chuan a sakhi kai ne chuan liam thladun vut maya an bo ta dai maya ni makkan ti tlang hle maya anu dawa chuan a chukna lai chu kapu ho chuan kan vaina aw em maya
Naupang han kal theina tur pawh ni lo mak deuh mai chu sakhi emaw naupang hnu kha engmah hmuh tur awm lo chu ni an chhukna lai hi hnim vek ania hnim an ra thlukna pawh hmuh tur awm lo reng reng tin kan hmuh lai hian naupang hi kun chhal maya min hmu ve awm pawhin awm lo wa mak kan tin kan hrila hai hle maya ram huai nge enge ni tang le kha thil kha hlo om tak han ti tur ni lo ma se mak kan ti na hi ala re thei lo wani tun thleng pawh hian kha naupang kha ram huai ni chuan ram huai mel tha tak chu ani nge yang le voi khat chu asa hnu chuina khuaina thim hnan tak sia wangin luilam panina kala lui kamrang changa chuan thing belin muta tum ta ni ei turte siama ei zowa chuan mutha dam zai rela chutia mu chu alo mu hil li turani zanlai bela chuan ron su chur tuam hian a hria a har chuan engma thom le engma thom ri badang lam chu a hreta si lo ka hria chula niange hatia an mu le tur chu amu hil suar to tia chuna pianga hian anon beng le pop maya makati hle maya lawan ne kena thin churim tatlat maya chuta patling zoite a hanui ker thom a hreta atos lai tan chun chuan engma musi lo chutianga ambul velan chun kwal chuan thlani liam ta pulian te phai vaipa ruangan hmuna apia phai pusoi te phai om vaipa nen anin ti buai pusoi te vaipa in chema asa hlumna mun khani ti hre chuaka chuta chun thil hre thiamin chu vaipa thita thla chu ni ring ta ni nui thom ron chuan ram chu torchlight ta en chung chuan mai che idam lai po ka hlau lo lu tokin kati buai te min han ti veile ingam chuan miron tok le ro atia zan khuwa chuan thom chu anei reng maya natuar thom te trap thom te nui thom te ma se enga ma ngai du lo zela a thom mai te chuwa tina paljam luya ma se mu chu a mu thawak lawani yang ka ching le zeu thina a thom na ka har le thuai thin hatiani ama taka hi chu awaw wang khange a khoi zui le to lowa thom ringo chu ari tlai war ta thak mai ani pasiama hi kan khuam ten an soidan chuan tu mai po hian an hlawani bera abikin naupang lam hian an hlau hle maya ruala pol tam lowa thiana kom tam hek lo ama hi khotlang ta ni ro mi nok sakani ngai lowa ama hi chome po du tui lo tak mai niya rotuai om hun la hi chuan rotuai hel hi ai maya puar khop te na ei thei thina voi kha chu kan thian hobin ei chu kan tum ve ngot beka ma se engma chu kan ei ve theilo chuti ang khop chuan rotuai chu ei harani ma se pasia mai ro chuan ai thei vele maya hei hi adang lam vele na chuni ronald tlan sang deuh to te hi thlam thleng te pu thina ronald mezia hria chon makan te hle maya in bual po hi ain bual thape wak lo a soidan chuan in bual chuan kan huna pan mai ti ve tlat maya ama hian tu ma hi tlo po lova mi ponan tlo po hek lova ama hi chu kumu palam hian an nel bera naupang lamero chuan an hlau ti tlat mai thong in bual ngai lo ti taka arim po chle maya naupang po arim chida wang hian tuma hi abul hnaya anom thape mi lova ni khat chu a thom chu re ta wung mai le thenoma hnai te phei chuan ariak chuaka moten tia ma se tlangbal tlongai te chuan anin chu anwa ena ani chu alo thi der mai a thina chu arei to ti hri takina ruang po chu alo ui to ni tlangwal satli awalut vengot ho chuan rim chhia tin aron chuak le thuaya patling tlongai deuh te chuan wala chuakin keipo chu asira chuan kalo om vea alo ui to bok nen silpolin chuan tuamin atuk lama chuan an phum ta ni pasiama chuan khongai tu te po ngain khohar in riak po rinai tak chuan kan tam keini po chu khoharin lama chuan ria ve kan tuma tlangwal tlongai deuh te chuan kongkaluna bula chuan mutna an siama ma se atuka chuan chuan lam neu siamin an pu chuak ta sap mai le
ke ni la in la khoi hun lai ti taka an mut na hluya chuan kan mu ve le a hemi zana hian ani pasiama thla chu ka hmu tak ni dar som pahnih bor vel ni tain ka hria ka ke hi mihringin an rap ni awm tak hian a rawn na le thu thina a topa chuan kaning lutuk chu ka tho chuaka ma se engma chu ka hmu lowa tuide na lampang hi a rawn rile thu thin ka ba en phei chu pasiama chu chothing le tui chu lo ei polin ka ba hmu chuan keila kala naw ve nen ka hlau tatlat maya kamut na lama chuan vakalin puan chuan ka in khu ta nga la chu ta le miron thram tamai ke po chuan ka hlau ta hle maya are ta vung mai tia chuan ka puan sin chu ka kewa chu ta chuan nai se so ta chuan melo in reng mai ani atu ka chuan chuan lam siamin ke po chu kain po chuak ve ta dai maya heta tanga kar thumna thleng chu katam tha thei mi lowa pasiama thla ka ton dan zong chu ka pa ka hrila ani po chuan min hre thiam hle maya pasiama thla chu kan pastor chuan hawin a hawa tang hian a thla hi a rin lar to ngai lowani pakima thla kanu le pa te hi huan siama na thok thin chu tianga eizon chu nuam ti mian nia huan siam lo po hian kanom theyang ti tur vela khosak nuam kan ni vea ma se kanu le pa te hian nuam an ti wang hian kan siam zel thowa ain kol tur po hian pakima kan da tok maya thlama ani chu om maya pakima chanchin hi han soi ta lokila mana kan no pan lai tang to kan bula na ron thok thina niya aron thok rei tel tela ama felin kanina chuna omve chot maya keini po hian kan chung komem barang chi hian kanen ve to ni om na hi arei ve to boka keini kan pian ma tang to ka pa bula in lo thin kha niya ani hi chu ramlama hian tal deuh chotin ani po hian ramlam hi nuamati ema ma se Christmas walk ve ta hi chuan ka pa hi chuan ri a phal lowa Christmas le kum thar lam chu kan bula ron manga kuma thar zawa ariak le maya for line ni ta in ka hria pakima po chu ariaka ka pa hi ron kola adam lo thu le dam doi te miron peteu hatia ke chu petur chu min tir ta ni arwa chu sur bang ta mo tia chon bike nen chuan ka kal zui ta nga la kan huan hi motor kal theina tang hian dar kar chan ve kal vela niya bike po kal thei tho ma se analdo ne ma wangin ke kal mai chu katum ta zo ka kan thlam nan theina ka thlen chuan kan thlama chuan pakima chuan mun chu alo phia tau maya karil ru chuan pakima chu awan dam mel le si ve ka tiril ru nau mai thlam ka thlen don naya chuan kanin le a thlam chu aloin khar thap mai nei chu ke chuan amuta dai moni le ka tiril ruwa thlam ka juk thlen chuan pakima chu puan nen atal nalama atal tha ti hria tak mai hian alo mu hlom tu an maya thlam chuata chuan alo mu ani atal tha kan tina chan chu kan munna siam dan hi a chuata tang khan tlema kang dewa khum ni om tak tur tlema do san deuh kan siama apang vel ka va khoi chu nunna nei to lo ti hria tak mai hian atak sa chu alo vot thlur maya arwang vel chu da chhowin khuma chuan kapa chu ka phona thilom zia kan hril nuwa chuan atong kamatang chan makati ti chu ka hret hi ama ti khan lo puila keni po karon chuk ngal do ne ti chuan kol chu da ta ni anron thlen chuan ruang chu zon chhowin kanina chuan kan lata zan lama tlai war tur ani thu te chu tlangau chunan puanga pakima hi kaushana te hian theyang tok tokin amana hi chunain mangve thina khongai tu po angai ema pakima hi achung te kan remi alo maya ama la hian a soi ngai si lo keimani chung kuang chuan kan vui liam ta ni atuk lama chuan vuin zan lama chuan khoharin riak tur po anron kalve sap mai rinai tak chuan kan tama mi som panga vel chu anni ome hemi jana tang hian soi sep hi om ngal maya atuk lama chuan pathum vel chu anin pu chuak tapang mai le
kei po chuan om zia chu ka hre ve a kei thla le ram hoi lampang oi ngai lo ti taka azana chuan kho harin riak ho mutna chuan kamu tel ve a zantir lama chuan engma tok lovin jingnam dar thum chho vela chuan ri re karak ka hrele thin ka thoba ka va en chu paki mangi mai chu thlama thilaya omang chi chuan a oma kei chuan aming chuan ka va ko chuan aral tar ye ri ya abo ta dai mai ani anu apo hian midang hi ati boi fo maya kapa chuan a hawa hetang hi chuan a re ta wang mai ani kha putar kha kumsang kha zakwa sum ko vel khani tan ka hria kei hi mani lo nei mai thin kania ri po ka nei em lova kannu la kan fa te om puin lama a uma lo lama kan tul len heti lai phe hi chu kar tin karya kani te bermaya voi khat karyak lut chu kathama chuan mishing ke niak leinong kan rapa kan ra ti hria tak mai chu alo oma om tana chuan ara na re to ti hria takin alo char khir deuh to ni kei chuan ramwak vel chu thlama an chola ni ange katim aya hemitum hian ka chonnu lu wang hian na po ka thok man to lova tui khulama chuan tui choi turin tlaya chuan ka chuk thla nga lani tuite ka thal kha nuwa chuan ken bual le thuak ka ken bual zo chuan thlamama chuan chho mai chu ka tumta ka kal chho chu min zui tu omang tlak thian ka hria ka nu lam hi aron rile thin ken let po chuan engma chu ka hmulowa anuwa chuan ka hlau deuh chu ka tlan chhota chuta ka hnunga thawm ron nei chuan chuana milo ngak te aron ti tamai ni chu kei chuan mihring ani lo ti chu ka hria mongza chuai chuan ka tlan thleng ta thak maya thlam ka thlen hnuwa chuan engma thawm phei zong ka hria chhun zom to lova eirong te bolin chawk ei lai chuan leika chu ari rak maya chuta putar lukhum khum hi kongka chuan ron dak hlol maya a mel chu ka hmu chiang thei lova ani chuan chokha kalo e ve te anga aron tia kei chuan lo eiro kei kham trep to lom kalo tim aya chomele cho chu ka khor bela kei chu in hnoi lama mau arosa ka da tur la tur chuan ka chuk zuwa ya ka han chhole chuan alo om to reng lo chomme ka suwa thar te po chu engma chu alo ei lova kei chuan ka pu tin ka naw waka chuti chungpo chuan engma thawm chu ka hria chhun zom si lo munte chuti pelin mutzai chu ka rel ta ni hemi zan khu hian ka thlam bul vela chuan thawm chu om char maya atuk lama chuan ho mai chu ka tum to ni a hun lai kha chuan lo om ve viu ma se tun hnuai ro hi chuan ka hlau em lova ma se amak ka ti ve shima karon soi ve ni e mol moiram kumsang kha zakwa somria chhovel khani tan ka hria kan khothlang lam mol moiram chu lowa kan neya kan ri ho chuan thlam hran salawin mun khata thlam lian de hlek chuan sain mun khata chuan karin bo khom thina anom pon wam phian mai bute kan lak zoa kan phur zo vek nuwa chuan kei pathanga le pahriata chuan sazuman tur chuan lolama chuan zan khat ri ka ka kal kan tum le ta ni pahriata lo hi zim bera tring khat mun vel ba kani om lo ve chuta chuan ve masak ber kan tuma ke chuan bu pol chu ka lo truma pahriata le pathanga chuan an lo vo boka kan vuak zo thlam lama kan chho nuwa chuan sazu somnga lai mai chu an lo vo hlum chu lo ni som chu kan chhuma somli dang ro chu kan rep thata nga la kan ril chu atram tlang to boka chopo nonga lai chumin kan ril chu atram hlom boka niang cho kan chhum zong chu kan nei zo vek maya pathanga po chon chobel chu azu ta zut mai ni cho te kan ei kham nuwa chuan pahriata lo lama chuan kan chuk thlale ta harinai tak chuan pahriata lowa chuan sazu chu an lo om lova somthum bel chu kan mana kalo lama chuan kan chuk thlalea kalowa ve thungero chuan sazu hnu po alo bel tharna samaya kei chu bupol thuma chuan ka tang le ta ka thian te pahni chuan an lo vole don ani khati khopa thom nga si kha
engma chu aron chua tak silawa chuan bu pol chu thian vain sajukua bel deuh deuh pathum vel alo oma pathanga chuan an hama reitok fanga ham nuwa po chuan aron chuak thei silo pathanga thinrim chuan suadur tu thul le bong tu thlo chu han la kan lai ta ni reipo kan lai ma chuan mihring le na to vel tur chu alo khuar deuh hung maya pathanga chuan ehe hei chu tin tu thul chuan an lai chedewa pathanga chuan ho nga langu in sem tham kan man to thowa tin upaber lo ni bok nen athu soyang chuan kanom ta nga la lo fing ni vel kan kal tuang tia chuan pathanga chu thok le khata alet tok maya pahriat ane chuan makan ti dun ngi mai anu loka pathanga chuan ikal le nga langu ti lein kan kal le tanal nal mai ani kan khuwa kan thleng tre pang tia chuan pathanga chu ama miang bok chuan om lein anu loka a thale maya kholama chuan kan lu zui ta ni anuwa anina kan valen le chuan pathanga chu tong moi lo ni lo se mi ang lo kan tiang mai chuan om chu ni ta der mai le a khongai thlakin alainat om khom mai hetianga omna chan ne kan pu tak ber chu khami chuma mishing leng tok vela khuara lai chiat bang khani berin ka ria khami khuar kha hoi ho lua chu ni in pathanga an choi saka wang khan khatiang khan om ta ni berin kan ria tuna chuan pathanga po hi apa ngai le to viau maya hei hi atak tak kan thil ton ania tun thleng hian pathanga hi zo phia theina la tamani ton riat keini khuwa chu inter-village football tournament a chuan chhuwa ve kan tuma wang chuan kan kem vea jinglama te chuan exar te lain kan tlan thina kan kem na tanga kem li vel chu kan tlan thina ni jing khat kan han tlan chu Naupang ho hian lung hian an lo vom hik maya engen vom tia kan han zo chuan thing lera mihring ang deuh ni si ma se luero nei si lo hi alo om vung maya kongpui tang hian thingler omna hi ficham ni vela hla omania he thil hi amak khop maya mi te tonang em chu ni lo ma se karon sai ve shim shimani e kumsang kha zakwa samko khani ta in ka ria so thing ka chinga rinai tak chuna to tha akara te chuan marcha te chu ka thelea so thing la chu aron to chuak chu no thain mu pon nuam hle maya keipo chu hlo thlo tur chong kariak lut le ta ni kongkalna ka chaw deuh nen kalo mu hin sak chu ni in dar thum vela chuan ka hara inti har pain ka zuk thlo ve mai mai nge tia ka zuk kal chu mihring nge ram sa po ka shelo so thing tro chu alo rap chenwal maya ka thin chu arim ve hle maya wawlama tang chuan ran ko le thinin ka thinarim nen ka valu chila engma phei zong halo omlo ka thin chu arim le zuala kan chuak chu lomong lama tang chuan ka chuk ta dai maya kaluna lam kha alu lama khan kaluta ni sia thil thlen dan chu adik lo ti ka ria thlam lama chuan kalu chholea chote in zan khuwa chuan thlam bul vela chuan thom chu om char char maya achang le ho to mai ro te miron ti thina hemi kuma hian so thing po hi eng hemi kuma hian so thing po hi eng thamma kan thar lawani kha sakhi kha keini hi chu thatu te atanga pasal thalo ti taka sa hi kan kap ngai mang lowa kanin bulvena sawaron kalte po hi kan khoi ngai lowa kanin bulvena sawa te po hi an ngam thin reng maya kanu ne chuan voi khat rul pui ngolama lo kan ne ya bula ka hundon haya chuan kanu ne chuan kan ria ka sa hi kan khoi ngai lowa anom hian kanom tir tok mai thina makve deuh mai chu hetianga kanom tir top hian kan bule thlai dang hi abo ngai mi lowa tu khat chu kan lawa chuan sakhi ran chhuwa ka kanu chuan pa vanot sonte thlai ti se zo mai do ne aron tia lungvela kan vom po chuan waw lama chuan tlan lut zuka rei lo te a aron chuak le ngal zela kanu chuan zukal nai deula zuknot te aron tia keichuka zuk chuk naya mau ka sa ta ka sui zuma chuti lai po chon sakhi chu aum na nga ya chuan la ding renga
sakhi omna lama chuan mau zum chuan ka kho tapuk maya azak noya chuan ka kho bur chat maya mak deuh mai hian kan nu owang chi hian oi enga tinge min kho mai ni aron tia a thei chu a chuak pur mai vau lampan chuan tlan lu ta dai maya thlam lama chuan chhawin ka ngai chu a thalo ru ta tlat mai le nilenga kan bun nuwa chuan tlai lama kan nu pa chuan in bual turin tuikhur lam chu kan pan thla mak deuh mai hian kan nu zaka tangson thi sen chu aron chuak ringot maya ka hruk saka kan nu chuan thingnai vel ka kai palani don hi hati maya ke chuan ka hlau thong tul to mai atuk lama chuan kha sakhi bo kharon kan lea nimin ai khan thi sen po chuak nim to ke po chu kan nu bula chuan ka oma ka om chu anuam no ro rio mai tle ngala ho te ang ka tingot peka kan nu po chuan o chumin poin kan ho dun ta ni ho konga chuan ama aina sa chuan kan nu zaka tangchon thi sen chu aron chuak na sa to maya kan nu po chuan thi sen chuak na salutuk chu a hlau to zo ka ke chuan hruk sak thuain thilam zia te chu ka hrila mak chu ati veng mai kan nu chuan karin ai de chuna hlau ta ke chuan thlamuan thuain hemi kan ho tang hian mak deuh mai hian kan nu zaka tang po hian thi sen chi a chuak ngai tami alawani sang pui ngo kum sang khaza kwa samruk le runga in kar kha ramwa kan war lai niya rampo kan wang na sa ve khop maya mi te anga kap thei phei zong han ninga tilang chuan kan kap nem ve viau wang ma se salian ni lo ramar wa hrit vel hi chu kan ka ve nual to ni voi khat ole nai deuh chuan sang pui ngo lamaram wa tum chuan ka in siama riak don lo maila engemaw pala om thei ti hrin chu po ka pa yam dewa amun ka thlen chuan sanu po chu ka zong hala sanghal nu hi alo chiar du maya chu chui ngalin are po ka chui ma chuan ka thlam lam ruama chuan ngal rual an thoma chuan samnga bor vel tur chu an lo nireng mai sanghal te reuh te chu lam khatang vel leka chuan ka hmuwa ma se tlema lian deuh chu ka zonga ka hmalu ka chuan sanghal somnga vel tur chu aron lang not mai ke chuan tin ngalin ka me perdona chuan ka kalna hlui lama tang chuan aron khek ngi maya a khek dana chuan meichhian in ka hria ke chuan heng layang ram nga pil rila le ngal ka tiril ruwa an liam na lama chuan chui le ngalin mual khat ka bia liam le nuwa chuan an no om le ta kap tura ka tin chuan ama miang bok chuna om le ta ka thin po chu arim ru hle to maya mual khat ka ve liam le chuan korwa ma chuna lo om le ta ke chuan ka mit per le trep tia chuan angayang bok chuna om le ta ni chu ka thin rim lutuk chuan thomron chuna chu karin ka tapok maya ka chi chuan oi kanu aron tia amak ka ti hle maya thilpa ngai chu anilo ti hriain sakhi pakhat ka nuwa chuan ka ho ta ngala tlaya chuan in chu ka thleng le der to ni ka thilton vel hi tu bulama ka soilowa mirai san mai dona mo ka ti lai chuan atu ka sakhi chang tura ka chuak le chu ka nuwa chuan minzui tu anom ti hria tak main ka pen ruala hian pakhat hiron pen ve zel maya ka hoile ta kanen po chuan engma ka mu thei si lo ti chuan thangte omna thleng chu minzuya thangte a chuan kalon san ta dai maya thangte kalon nuwa hi chuna re le wang thung reitok phang ka chan nuwa chuan sakhi chu ran chuwa ka ma chuan engemoni hi ati tlan ti hria tak mai hian atlan ta dai maya ke chu ka hlo cham don ti ka chiang si ma deuh taka chuan in lampanin ka ho le ta zo ka ni ho ko nga po chuan min zui le ta char maya kallam ai khan thom po atam to a chempui nen in ma chona chuan ka chawngot peka ma se mu thei ni hek lo le ti chuan kan zelin kan khotui khur thleng chuan min uma hemi nuwa hi chuan thom hi anron nei chhun zom ta bik lo wani tuna karon soi tur hi paka paton niin anti tina soi niya chu karon soi chhong ve don ani arei lo nan ama soyang hian soi tam ila
kan lawa hian sa hi a chuak na san te le maya chumi sa chuak kap tur chung ka vakal ve ta ni sa hian ngalin buran vui chuak tran tir te po hi an lo ei zo vek mai zela chuta ka chan chuan vaw lama tang chuan thom hi ron ri chuaka ke chuan ngoi reng chuan ka lo changa ron chuati chuan ei thei ta tak tak si lo anua chuan lungchhia insu tang hian thoma ron nei le a chang le anui ngek ngek maya ke chuan thilpa ngai ni lo ti chu hriain vain fia ka tum lai hian khuwa chu a thimang tlukani to ni chuta thom ron chuana tos lai ta kanen chu mihring ni chuan ka hria avar vek thung atira chuan ka hlau khop maya ma se hnu dewa chuan min hruai horo alo tia ama chu le tok mai bok ke chuan thlam thleng chu ka pu chhowa tuite ka pek hnuah chuan a mu hi le ta ngalani abun var vek hnuaiah chuan pem neuh neuh chu lo tam khop maya a hnuah chuan khomi pui tlem chu an ron kala kan thenam khuami mi ang vak lo an zon mek chu lo ni ke po chuan ka thil ton chu ka hrila anni chu an zukla an hruai ani chu an zukla an hruai ho ta ni saphal lo mual tuna karon soi tur hi saphal lo mual an tia tuma hian helai rama hian san kap hlei thei lova an ka po hian atlol zel maya ka thian pa thanglur nen chuan sunhlura tlan vel tak po om takin tin arawak tur chuan kan vakal ve ta ni rinai de chuan niak chu lo thara niak kan hmuna tang an lo te a chuan sakhi pathum vel hi an lo tla thanglura chuan thian pa kapla atia ke chuan kap zog ro katia ani chuan katun chuan silai chu an lekwa an meta ari khep chau tamaya ke po chuan ka katum chuan ari khep taringot mai nei chu kan muken zong zong chu apuak thailo vek maya thanglura uilu tuk chuan chempuya hansa tum tamai chuti lai chuan natson tu anumang mai hian an tlan ta dai maya thanglura uilu tuk chuan vanlam hoi chuna silai chu an met lea apuak le thei tho sia makkan tingai mai hokonga chuan adang kan chang le mai dona mi ka ti chuan thanglura chuan a kan tlai to lu tukang hokonga engi moka turte omzo kanga tia wang chuan kan hota zo ka thui fe kan kal nuwa chuan sakhiram tla kan mu fule ta thanglura chuan ka masabe dola atia ke po chuan kan ka ve maya a hlat lo te lul nen ka kap thel ta dai maya heta tang hi chuan saphal lo muala hian kan kal ngai to mi lova tuna chuan kap te po anom ve nual to thowa amai ro chu khati hun lai kha chuan kap kha soitur kanom ngai mi lovani